Thlanmual Committee in branch yma pahnih te kan tlang turin kan ngen a maw? Helaiah hian. Network lo ti hlawhtling. Thahnem ngaih te hi a nuam a. In thawk ropui hle mai a tha e thlang ami kha a rin a ni maw Saihapui road pataima pa aw mi bawn tak a nia ni khu aw lai khu aw a lawmawm hle mai vawiin chu rual zia pawh lang khawp mai tiraw. Veng hnih te ti hian in lungrual takin ah an han thawk tlang a a nuam khawp a ni a boruak pawh a hnim ve tawh ang reng a ti hianin thlanmual tlawh tu te tan pawh a ah kal nuam zel tur kha a ni ti hian a thenin ei rawng te an lo bawl a sawhchiar te vawksa buh chhiar niin ka hria an siam hi ti hianin ah a nuam em em mai a ni. Nula leh tlangval te inhmuhkhawmna tha tak te pawh a ni bawkin ka hria. Khaw thenkhatah chuan veng leh veng te an inlungrual lo em em mai thin a, an intibuai a, tikhanin a then phei chu veng leh veng intlawh pawh tawn te an phal loh lai hetianga inlungrual taka hna an thawk tlang thei hi an fakawm hle in ka hria a ni. Helaiah hian Mister Mizoram ni thin Pu Kenneth-a thenkhat chuanin umm kan hria ang ti hian Vairengte khua ah nupui ah fanau te nen hian an in leh lo ah rawn awm a tichuanin ah vawiin na tlangah thahnem ngai takin a rawn thawk ve a ni a fakawm hle mai. Chuan he lamah hianin then chu an lo chawl ve mek bawk a khua hi a lum a. Step te hi hmani lawk khanin zalen veng unit in ahh an siam a ni a an ti tha hle mai. Kan fang thlang veng chhung hna tlang kan han tih hi lehlamah chuanin nakin zel atan pawh video hi ehh kan ngaihhlut tur. Ni te pawhin ka hria a then chu kum eng emaw fe hnuah nupui pasal te kan lo inneih a tah chuan kan vanglai a kan ahh eng nge ni kan hun liam ta a tlangval nula kan nih laia ahh yma hnatlang a kan kalna te video youtube lama hmuh theih tura an awm ringawt te hi a hlu hle in ka hria a ni. Thlan te heia dik te hi a nia lo ti fai vel mek a ni helaiah hian pi mami te lo awm ve bawk a kan chhuk thla zel ang a sawt bawk e helamah hian. Nau vel te ho te an lo awm ve bawk a. Ti lamah hian yma lam hruaitu inkhua chuan hei Pu Tluangte hi eng thil nih tih ni khua thahnem ngai tak ah thalai te thalai te ah hma min hruai puitu a ni fo thin a hei tilaiah hianin pu Pathenga M_V_I lampanga kan officer a lo awm ve bawk a ni ti tha khawp mai. Thlan laih ni khuah chuanin kan khua chuanin kan tangkai pui em em thin a ni an ni hian hma Min hruai sak fo thin. He lamah hianin ah serchawk ei runpui an lo nei bawk a ni tunah hian helaiah hianin ah serchawk aipawl. Hi umm a zalen veng nula hmeltha a inti ve teh mial a a thlir ah a nih chu in ha tawh em in chau tawh em umm thawh thawh hnem hmel khawp mai. He lamah hian kan hruaitu te ni heng ho hi thlan mual hi a hmun hi a fai chuanin thlan laih te pawh a chhiat khawtlang kan han tawhin thlan lai tu te tan pawh ah thlan laih te pawh a nuam em em thin a ni a hnim lutuk chuanin eng emaw seh thei te ah khatiang chuk thei seh thei lakah te tin thosi te pawh hi a tam thin a khatiang lakah khan a hmun hma hi a fai na na chuan kan him thin a ni. Chu chu khawtin te pawhin ah kan thlan mual te hi tifai tha ila him tha sela maw zu in leh khatiang mai mai a khatiang hun atana kan hman hi mizo nun ze mawi tak tlawmngaihna te eh te nen phei chuanin thil inhmeh lo tak a ni a umm. Helai hmawng hi aw an nau bua lo thu vang mai a ni high school higher zirlai te pawh an lo kal thup mai a an fakawm hle a ni hnungah hian khawtlang hruaitu te zalen veng lama kan hruaitu te an lo awm bawk a ni a tul leh nakinah kan kawm ang. Chuan hetah hian Vairengte news editor Pu Lawma lo awm ve bawk a enge Pu Lawm enge ah kan thawk tha tlang i ti em kan in lungrual tlang ta rawh hei hi tih fo chi ni te pawhin ka hria thlan mual. A hnim chuanin eng nge ni thlan lai tu tan te pawh a hrehawm dawn a tho si te chuk thei seh thei lakah te pawh hlim lohna chen a awm dawn a ni tiraw hetiang ah khan aw hei hi hemi hnatlang hi a hrim hrim in tute huai hawt nge ti mai ila. Samuel Committee branch yma pahnih te hnatlang turin kan ngen a maw Bangla veng leh Veng branch yma he thlan mual hmangtute hi. Chuan an in min ti hlawhtlin sak a, ti hian hnatlang kan nei ta ni hi. Vang veng leh chilen veng uaime te chungah kan lawm khawp mai, an thawk chhuak tha bawk a, an thawh chhuah that ber thum ve ve a ni maithei a ni. A lawmawm khawp mai tih fo chi nih hi tiraw. Saw lamah sawnin saw la bei nasa khawp mai a bei nasa khawp mai keini khuaah chuan thahnem ngaih te hi a nuam a nula te hi a tlangah la awm sela min han en deuh min han vil deuh tu te hi awm se hnathawh te hi a lo nuam em em mai thin a ni kan ti tel ve mai mai nih chu. A fai khawp mai an thawh chin hi chu a pu chuan te lo awm bawk a ani hi chhiatni thatni ah chuan ahh thahnem ngai pawl leh tilai thlan lai vel a rawn kal loh chuanin thla te. chhiat tawk te thla te khatiang video ang chi te kha siam tu ber a ni kan khuan in tangkai pui em em bawk thin a ni. Bei nasa khawp mai helai hi en lawk teh ang. Helai hian hei an bei nasa khawp mai an thawk chak bawk a ni an ni ho hi. Van tha em helai hian hei ka unaupa nia ni hi umm le. Fai ta khawp mai a nuam dawn a ni tihian mite pawhin hmangaih fam ta kal ta te thlan an rawn tlawh thei a khatiang ah khanin ahh thlan te a lo hnawk lutuk thin a an tan pawh hmuh a nuam ang a thlan zut loh te pawh kha a nuam em em mai dawn a ni thawveng em em mai dawn a ni. Ah hianin ei leh in tur lo buatsaih pawl an awm ve bawk a umm helai step khi kan hmuh ang khian a thui ang reng a zpm lampang ina ahh ka hriat suah loh chuan zalen veng unit tena an siam niin ka hria contract khi nuai hnih leh nuai thum tling lo contract banga siam niin ka hria. Hengte khi a tha khawp mai a vawn ban thir an han hmang deuh thlap bawk a a tha hle a ni zpm zalen veng unit te tu party mah kha ka ṭan ve vak peih lo va mahse an thawk tha ka ti le pawh ni se hnatlang a ni a. Tia video lo la kual bik reng kha nuam ka ti lo. Chhung chaw thlak tana hnah te an thawh zawh tawh avangin. Hun ta mai a hei. Then chuanin khi kan hmu ang khianin helai velah hian an la sam bawk a, uaime raih mai a ni hei veng pahnih infinkhawm te a ti tha hle a ni. Arsi a nia ni hi vai reng teh chu hre lo mang kan awm lo va fel em em mai a ni. Helai hian Elpuia group te an lo awm ve bawk a ni. Tunah hian David White and the Friends ho an ni.